Mizoram Journal chung kuate in zawai in chipai vek ule kan then om ram Myanmar zofa tam tak chena hun chu ram buai sipai sual takten huaya oma thina thlazar huaya alen taka wangle he ram thil thleng hi khovel ngai event ber ani ri wangin keini Mizoram Journal point thuthar oma piang kan han update ve zela khovel chanchin dangda chu kan hoisan ri ni sipai ten mipui thlan sarkar an paithla ka wanga boina chuan sosan lam alapan zela he boina hian civil mi te le sipai military ten tlom an la tum lo ve ve awangin an in norton na boruak chuan sosan lam apan zela hun rei tak a ongei don ni in alang Myanmar khopui sang sanga civil mi ten lung oilo na disobedience movement an la kalpui chun zom zela tundin huna kol ho ten an ko dan chin mi te zofa te chen tamna kalimiwa sipai te le civil mi te in beina le in norton na anna sahlia thudon danin kalimiwa hian mi somzet sipai ten an ka plum to a heng in norton na hian zofa te chen hun ta han lam an huain sipai te le mi pui te in bei ton na po an chang hle ti report Mizoram Journal chuan adonga kan unau zofa om te hian an zalen na atan theitop an chua mek ani heti la hian zo na thlak chin mi khovel mun sang sanga om te chuan an unau te chanpui na hian tholom ve bur an khon meka an theiang anga chanpui tumin tha an tho ve mek ani Myanmar sarkar capital nei pito atanga Mizoram Journal thuton danin thuneina hne chu tu military te hian Aung San Suu Kyi le a party National League for Democracy NLD telawa democracy sarkar din an tumti thu don ania ma se Aung San Suu Kyi le a party te hi in thlan nu nung bera mi pui vote za a somria chuang mutu ania sipai te du dan le tum dan hi Myanmar mi pui ten an rem ti thei kher arin om lo thung Myanmar military ho tulu General Min Aung Hlaing hian civil sarkar a paithak nu lo khan democracy tundin le a free and fair election buat sai an tum thu alo puang to a ama ero chu sipai te thu la hi civil lamten pom lovin buaina alo in tran chota ani hetiang boruak hnuaya Myanmar au mek la hian thole ni march ni somthum khan United Nations headquarters New York khopuya Russian palai Dmitry Polansky chuan Myanmar sipai te hna thu top khau tak ultimatum pek na chuan tharum thona ati zual sau zo kang ti in khovela ram hausa le thil thei zual ram so pania military chief Lalberton thu chu in trom siama Myanmar sipai te chen na andem thu le US President Joe Biden le US Secretary of State Antony Blinken le UN Secretary General Antonio Guterres ten Myanmar sipai te chu poi sei lo thana le tharum thona cholsan tura an tong kam rum le khau tak chu a chang let niangai ani Russia le China chu Myanmar thian thatak an nia Myanmar sipai te ni tanma do de voi somsari paruklom na Mars ni somni pasaria nei pito khopuya nei zota ka po khan palaya tira Russia ram phei chuan an defense minister Alexander Fomin alo tir hial ani UN Security Council ro relna engma lowada theitu veto power nei ram Russia le China in Myanmar sipai te hi UN Security Council an hum tlata wangin khothlang ram ho point ti wak ngaina an solowa anni ram pani te hi chuan Myanmar ram tual chung boina ram dang in rol atu lowa an ma ni Myanmar mi pui te chin fel tur ani an ti tlat thung ani Myanmar Now Asian Nikkei le Associated Press le Reuters chanchin bu ten Assistant Association for People Protection AAPP chan chinchia an zia danin Myanmar sipai te chuan February ni khatatangin mi zanga som an ka hlum towa thotran nia iangon khopuya pariat ka plumin Sagain region ami tenen mi song palian ka plumani thole ni march ni somthuma Myanmar sipai ten current tlang mi te omna chu
jet fighter pahnih leh helicopter hmanga an bei chiam awangin mi paruk an thia mi sawm pakhat hliamna tak an awm niin saw Tony Karen National Union Foreign Affairs Department thupuangtu chuan a sawi mipuite leh sipaite inepna leh inbeina chu alakal chho mek zel ani Anthony Blinken US Secretary of State chuan Myanmar leh US ten insum dawn tawna an lo neihna zawng a chhut chata ti tawp ani thu a puang khawel ram dang te pawh sipai sarkar nena sum dawna lian tham neihna ti taw vek turin a tur zui bawk Anthony Blinken hian he thu hi new conference a neihna a puang ani United States hian kumsang ni som patum khan Myanmar ramin mipui ro relna democracy kong an zo mek ti hria in Myanmar ram chu sum dawna trade le economic lama alo than zel theinan ti in Trade and Investment Framework Agreement in remna alo siam pui ni United States chuan Myanmar ram economic reform chu angai poimo in khovel huapa alo than len via masona rulel le ti chakna tur Development Integration Global Trading System thatak ani adu sakani ma se sipaiten mipui ro relna anlak sak le ta ka wangin inremna alo siam pui to po alo chuchat le ta ani Catherine Tai United States Trade Representative chuan sangni pathum trade agreement ti top ni ma se Generalized System of Preference thil thon chua export na ero ennon ani angati United States le EU ram te chuan khovel ram re thei zual te atanga an thil lak lu import chi sang chia lak tur te ngaina thiamna pe in chia tam tak an lo lak sak du lo thina chu wangin ram re thei si na tho hlo tlemna rama khovela brand company industry te lutin thil tam tak an siam chuaka chung chu ram house rama la lutin ram re theya cheng te ma kho te eng thu poimo tak alo ni ta thina ni chung ram re theya company industry din tu siam tu te point an man ruwa raw material te ram chang ka nga mi lak lu ni ma se siam chu alo ni khan made in India made in Myanmar made in Bangladesh made in China ti te kha da alo ni ta thin ani sipaiten tharum thua an mani do dal tu mi pui silai nei velo an ka phone chu UN le International Organization sang Amnesty International Global Witness Human Rights Watch te point an dem hle ama se Myanmar sipaite chuan engte wala an ngai lowa mi pui te chu tun thlengin an laka phlum ta zelani mi pui lam la in tlo mai an tumbik silo ni tin mai in Myanmar rama chuan buaina chhum pui zingin thina thla in azar mek zel ri ani ber mai thole ni khan iandon khuya chuan sipai sarkar ho tu civil disobedience movement lam thlop tu mi puiten sipai ho te run luinan le dodal nan ti in an che dan taktik an thaka sipai sarkar du lo tu te hian taktik dangdai tak an mang chhota ani kongpuya le kongpeng thuam lun lai ate chuan an bol hlo te pain an chung vum hner nur maya kongpui ati balin motor te deuh tan phei chuan kalhar sakopin bol hlo te chu an chung vum hnek nuk mai hetinga civil disobedience movement thil ti hi sipai sarkar chuan a ho hle a Kuoming Dong District West Yangon a thunei tu chuan chutianga an bol hlo tam tham zet mai kongpuya lo the dar nei nuai thin te chu man khoma hramna pek an nei tur thu apuanga ma se eng hramna nge pek an tum ero an soifia lo tun tuma Myanmar tul chung buaina hian thangthar generation G an ti mai te chuan sipai sarkar na an ho zual hlia heng generation G an ti ho te hi kumsang bithar millennium an ti kumsang khazakwa somkwa tanga sang ni chawa piang te an ni bera an pi le pu nu le pa ten kum somruk chuang sipai ro rel na ang chi an lo sa pui ruat tur ang chu ti bo le ti re ngei tum chungin du lo na an lan ti zer re ni sang ni pasaria saffron revolution ti in khami tum khan buddhist pui thiam mong ho thui lo kor fual eng ha thin te poin sipai ro re na an do dal na sa hlia tam takin an thi pha ani sangkha zakwa somriat pariata sipai ro re na du lo na khan kol buddhist pui thiam te ngei poin huai sen takin an do dala mi sanga chuang an thi ni in soi ani
mahse sipai chakna tha hrui chu an chu chat zo chuang lova tun tuma an buaina pawh hian enge an zel dawn hriat thiam har satak ani Myanmar rama tlangmi nam ethnic group thenkhat chuan sipai te che dan le ro relna chu nun ron thlak tiin tharum thawna le mipui te thisen chuana le thana ti top turin Myanmar sipai tatma do sarkar chu an phuta heta thaw hona thlung ziak tu pol te hi Three Brother Alliance tin an ko maya chung te chu the Taang National Liberation Army TNLA te the Myanmar National Defense Alliance Army MNDAA le Arakan Army AA te ani an thu chua chuan Myanmar sipai te chenna na takademin mipui poisoi lo te thisen chuana in ti top lo chuan do dal tu protester zinga telin kan beile tang chu mipui te chu kan veng him don ani anti hi the General Strike Committee of Nationalities GSCN malak na ni in GSCN te chuan Three Brother Alliance thil tum chu fakin tlangmi heltang rual chu lom anti hle ani heng helpol te hi Rakhine Kokang Taang nam ani the committee representative the Pyong Du Su Pluto CRPH te po in tlangmi heltan rual tum te chu an fak le a CRPH ti te chu saprongin committee representing Union of Parliament ti ania sipai sarkarin nam thluk a thuneina chu saka mipui te thlan parliament member te in sui khomna kha ani CRPH sian theito pit tlangmi hel ethnic armed force te in sui khom tir le tatma do te ma chon tir atum mek ani CRPH sian an website a chuan an kal zela khovel ramdanga ral tlan sarkar exile government emo sarkar do dalna kalpui zelna turin US dollar makta duai po point pani sum an tuak nga to ni in an ziak Anthony Guterres UN Secretary General chuan new conference na in Myanmar sipai sarkar chu tual thana ti top turin a phut non le Anthony Guterres chuan Myanmar sipai te hena kathu cha chu hlom le mol te mai ania chu tual thana ban san ru politics swanga man khom te chhuara u ti ani ti in na se Myanmar sipai sarkar hian an beng arong an thun lowa an beng dar po a khon rik sak lem lo ni in alang sang kha zakwa somkwa atanga sang ni in kara piang thang thar no pangjok sen lum te chuan Myanmar tual chung boina wangin sipai uniform uktial theng thung le ral thuam huma tatma do sipai ho te chu beya dole tan chak zakin zalen na sual tu freedom fighter anga chet lak an chak le ni in media then khat chuan an ziak Mars ni somni pani po khan ian gon khopuya thalai kum song pali tanga som pokwa vel tu te chuan tlangmi hel ethnic armed force noya in do nun chan le ral beidan le training nei an duwa ian gon atanga nei pito in kar kongpuya sipai te chuan kongpuya road block lo siamin khwajin phur motor le lir thei veiwa kuluk takin an lo en fiana lama thalai mi song pali lai tlang mi helte zom tum an man ni in sipai sarkar thu chu chuan ata lang Mizoram in India lakatanga independence a solai sangkha zakwa somruk panga tanga sangkha zakwa somriat parukin kara po Mizo thalai thi sen lum tam takin Mizo National Army nam sipai te chu an zom thina ni kha chu tiang angdo chuan ian gon khopui chevela thalai tam tak chuan tlang rama tlang mi helpol zom an du thar ani ome Myanmar rama tlang mi helpol chakle thil ti theiber pakhat Karen National Union an ti te chuan an mani pol zoma sipai sarkar do du tu te chu ven him le training lo pe kan hre lo ti an soi towa Karen National Union hi sangkha zakwa somriat pariat kuma sipai sarkar do dal tura din chho All Burma Student Democratic Front po lo thlopa lo ti chak tu ber kha an nia KNU le KNLA te hian sipai uniform le ral thuan te po an nei tha in an nei changkang hle a Thailand le Myanmar ramri depa anin kul ani Committee representing Union of Parliament CRPH te chuan tlangmi nam hel te hi inzom khom tira Federal Union Army din turin an somin inbiangna akal chhomek nia report don ania CRPH thil tum chu tlangmi hel te chuan tha an ti vek lain atak tak
a awmin a thleng thei angem tih chu zawna chhan thiam har tak ala ni ri Myanmar naw chanchinbu chuan Karen National Union hotu te thusoi ziak chhawngin Karen National Union Committee on Affairs hruaitu pakhat Jinmar Awang chuan kan in biak china za somriat chu zawfel la in rem siamna ni ani to ati pado so man KNU Iowa thupuang tu chuan BBC palai hnena committee representative P Dong Sound Luto CRPA chuan political thila ruam mana fel fai tak an siama tlangmi nam hel sipai te chunga rinna nga angamna tur an siam angaya hel ho te rin tlaka an ong poimo ani CRPA chuan an hruai thei ani poin tunge tlangmi hel chu hruai ta ang hun kalto history amo phurna kan lo la towa tuna boruaka Federal Union Army ti te soini in tunge army te chu kai hruai ta ang tunge bo sayang coloring chi alowani ati Karen National Union ho te chuan kovel ramdang te chu Myanmar sipai sarkar nena in lai china le in sum don na ti to vek turin an nge na mi pui pui soilo meichia le no pang le tar chaklo te tharum hanga beina chu kan du lovin kan dem takzet ani tin thu chu an siam The Associated Press chuan tunkar pathiania Karen refugee ten Thailand an lu chu Thai army ten Myanmar rama thotan ni khan an thon let nin an ziaka Karen mi pui te hi Mae Hong Son province Thailand a mi sang ni janga tanga sang thomin ka chu himna zong in an ral tlan to in an soya Thai Prime Minister General Prayut Chan-o-cha chuan reporters ten hena Myanmar ral tlan lo lu huk chu kan du lowa ma se human rights le humanitarian issue kan ngai poi muang ti in alo soi zo chawa ma se Karen refugee te chu an thon kir ni in Karen human organization le NGO then katin an ta lang me samli village a chuan Karen pakhat chu Salwin River luya longin mi pasari an kroi kaya hliam tuar kal thailo te chu check gate ta an va zon thenga Thai duty te chuan an lo en chuan amit te chu aduk cher chura bom emo thilpuakin aperna ani melin anhunga hliam na tak a awm bawk awangin Thai sipai te chuan an hospital en kol turin an la ngala ma se midang hliam tok lo te chu Myanmar rama an thon kir ti ani hetianga thil thlen dan hi Myanmar le Thailand ram ria chanchin bumi te en fia ero an rem ti lo Associated Press News chuan tho tania Mandalay khua sipai ka hlum tak an vuina an kut Trang pathum chu kuang zon tu te chunglama lekchuakin ruangbula thuziak lian tak resin puwar ti anziak ko wani ati video pakhat darwaka chuan Myanmar sipai ten kongpuya motorbike a thiandum pathum inphur chu zuin silain an kap throya motorbike a chuang te chu tluin pani an tlan che thea pakhat chu angonga ka nia chu video chu adar na sa le Myanmar naw chanchin bu chuan chui chiangin chu ta video aka chu kio min lat kumsom pasari upa nia Mars ni somni pasari jinga doi muna ka adi doi khuwa zarni rota chuan tlangwal kio min lat chien te an pathum chu motorbike a inpurin konga sipai motor pani lo lang thutin motor atanga zuang thlain an kap ta throi maya hetianga sipai te che dani kot thlera CCTV chuan alo chin che record vek mai chia sipai te chuan kio min lat kumsom pasari chu tanin thari khua a army hospital anda chuta chuan the way watch chanchin bu palai na vatloa biak theilovin ni kho hrelovin alo oma army hospital thoktu te chuan engma an soilawati a hmunat lo tu so chuan kavatlo non le chuan alo meng pe sama a tong pe lo that lampan tura ka ngai lain abo ral zui tamai ani a ruang chu kanvaseng hoi chuan hospital lam chuan death certificate a chuan motorbike a che suala thi angin anziak ti in Myanmar naw chanchin bu chuan atalang dawei khuwa inrini tho khan mi pa kum sumunga mi ka hlum ni in tatmado ten armed force day a mi za sompali an ka hlum zinga atel ti ani Myanmar ram boina chuan chumpui cha tak angin ala tu mupu brenga an mabak an ko hi an mabak hi a ko hle maya Myanmar mi puite an khongai thlak tak zeta eng tianga na sa in nge an na tor zel don ti hriat ani lawa
chu wangin ring tu ten kan tong trai pui an tul tak zet zet ani ole view ate hne na ngen na han soi ve ila kan channel min la subscribe saklo te khan min lo subscribe sak ngei turin kan ngen chowa subscribe tin me nuwa notification bell kha medle in ola in da don ya